engwangin nge wante khi tlai lama chuan alo sen phu thina chhun lama ero wante chu a pol phu thin ti hi ingei to ve nga yem tlai ni tlatur te hi ngatinge a sen zel thin ti te hi ilo ngei to nga yem tuna chuan tlai ni tlak don hian engwanga sen phu thin nge ti hreturin video hi lo enin ilo ngai thlave don nia amma saberin engin nge wante khi rong nein lo siam ti hi hrema supportila wante khi rong pola kan mu theinan hian ni kan khovel tom tu boruak atmosphere le kan mi te hian wante khi rong pola kan mu theinan hian an poimo ema ni atanga eng local hi prijima kan ka tlang ti chuan rong chi sang pasar in alo lang thina ni chimbal lawin siam danang khan chung rong chi sang chimbal rong te chuan wavelength san theu nein wavelength chuan rong sen chuan wavelength saber nein chu tiang zelin rong chi dang paruk te chuan an zuya kan atmosphere a hian nitrogen le oxygen hi atam ema thil dang chu omve ma se nitrogen le oxygen tam zo rangot po hi nitrogen 78% le oxygen 21% te oma chu ni eng zung wavelength chi sang khan thala kami yang hian anron paltlang ta a tlailam ni eng sen phu ta kan hu theina chan ber rong sen chu ngil takin akala chu tiang zelin rong chi dang paruk te chuan an zuya chhulama van pol nal mai kan hu thei chin na chan rong pol chu rong pangana a wavelength toy dewin aron omve ani ma se engwangin nge indigo le violet rong chi ruk na le chi sari na te chu mulawa rong pol wavelength pangana chu kan hu thei bi achan chu kan mit wang ani kan mit chunga mi kon hi rong lo mu thei tu ania kon hian heng rong indigo le violet te a hian rong pol kha a mu chak zo wang ani thala kami yang hian chuna chuan ni hian ngil takin kanom na kha aron chuna kan boruak tom tu ni engin alo chun tlang chia kan chimbal rong chi sari kha alo chuaka wavelength san theu ani awangin rong sen kha chu ngil takin aron kalmeya wavelength toy deuh hlek rong pol te kha chu an trai dar ta a ti chuan kan hmu thei chin kha chu alo pol ta phu thina thala kami ang tho hian ani ti chuan tlai alo ni a tlai lama ero chuan kanom na khovel kha avir mia awangin alo om he ta buya khovel pang hnuai lama emo jing lama khovel pang chung lam asir lam sia kan lo om ta a chu wang chuan ni eng khan kan boruak tom tu atmosphere kha mita kan hmu theinan kong thui jok apatlang angai ta a wavelength ki koile toy deuh hlek nei blue indigo le violet te kha chuan chu an paltlang theilawa an wavelength a toy awangin an trai dar ta a red orange le yellow te ro wavelength sei jok le ki koi lo jok an neya hengzi nga rong sen hi wavelength sei le ki koi lo anei awangin ngil takin aron kala chu kan bitin kan lo huta a tlailama chuan alo sen ta phu thin ani chu tiang bokin jing kara po jing ni chuak eng moi senal em kan lo mu theina thin kha alo ni ta ni ti chuan engwangin nge wante hi alo pola engwangin nge tlaini ta tur te hi alo sen phu thin ti chu kan hrele ta ani